Mizo Trends YouTube channel clear to te in Zavayin chibai kabuk le vek acheu Sunday dress design na tak tak kan post trina kan designer lar tak tak ten Sunday thuam no na tak tak an design te kan ron pho lang to a chu mai ni lawin kan Mizo model kan Mizo Milarte Sunday dress design na tak tak te kan ron pho lang to ani voin kan video bi ka hi chuan kan Sunday dress design na tak tak pho lan to te low design tu te kan Mizo designer zinga lar tak tak te Mizo designer ten an Sunday dress design na tak tak an hak te kan ron pho lang le don ani voina Sunday dress design na tak tak kan clear ho le kan lo mu ho te hi kan Mizo zinga Mizo designer lar tak tak kan nei te ani a cholnia anin thuam dan an Sunday core design na tak tak te ani hlom ani Mizo win designer tam tak kan nei a when kan video bi ka hi chuan kan designer te chen khat te an Sunday dress design te kan ron pho chhuak ani voin kan video atangin Sunday dress design na tak tak nang ni po in lo ne a in lo ngai to a Sunday dress design na tak tak mantlom tak sia in lo ne the nan ti in Mizo Trends YouTube channel chuan the top cha in tran kan ron la zel don ani chuwang chuan Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe la ti in thir lo ngei po kan be se ya Sunday dress tharlam ber na tak tak si kan Mizo Milarte kan Mizo zai thiam te kan Mizo model te kan Mizo designer te kut chuang na tak tak te kan ron tar lang le zel don ani Mizo Trends YouTube channel hi ilasya lo ani chuan Mizo Trends YouTube channel a hian kan Mizo Milarte abikin an Sunday chol ni thuam core design na tak tak in lo nei thia in lo copy ve the nan ti in kan ron pho lang dona fashion lampang kan tin na sadona abikin chol ni thuam core design na tak tak kan ron pho lang zel don ani Mizo Trends hian atum ber chu mitin ten chol ni thuam Sunday core design na tak tak kan nei thei tur hi kan tum ber ani a kan channel ilo clear thin awangin kan loma like subscribe le comment te kha min lo pe ve zel tur in kan som bok cheu ani voina Mizo designer thalak na tak tak kan ron pholan te chu mes khyang te tlangpui mar ruthi a mangai Christian V hana khyang te rini londo le adang dang te anni a Mizo ten designer tam tak kan neya an Zavayin kan ron pho lang seng lo a voina hian designer lar tak tak chen khat te chau kan ron pho lang ani video danga te ron ti lan zel kan tum zel don ania